miso bliap kan thar chanela kalo lom le vek chu tuna photo kan huang khian puarlal muan zawate chung ko ron langa chuan alaya mi khi deburai kha ni a chuan asir ber mi khi annu ber isilal nun siami kha ani a lim en le mel thum in ri na kwar hlui thlanga kong ana lim en road kong ana building sen thar lian thatak mai a cheng te kha an ni a kha building khan mani building ani puar mon zawate chung ko hi an laina thlak le maya kha leimin rap thlak tak khan an in hi mu tur omu mal lovin nol bo mak mai ani a chuan an ruang te zong thun zomin an nu paruang chu reilo te a mu ani a chuan an fanu kha engi mo chen mu lo ani nuwa ni min khan mu le ani a an kom thlang kor tuiluan kor bula char ani tuna kan hmuh lai mek hi puar muan zawate kom chak chho kha ni a khilai in te reuh te lo ding ho khi i kuari hlui na thaw na hmun kha ni a tikhianin khawl te engemawni an la dah nuala crusher te khami na thawk ho te kha an riah khawm na kha ani tuna building sen ron lang khi puar muan zawate chung ko building kha ni a chuan khimi asira ron lang khi lim en road dingnam panga mi khi lim en road tikhian ron langa asir vul chi mi kha puar muan zawa tuna building sen kan hmuh mek khimi building khi ani puar muan zawate building khi tuna kan hmuh lai mek khi leiminina a hnawlh hma a lan dan khilai kom chak ko sang tak mai atanga lei ron tawrh thlak hian lai pui tlang lei chim te pawh kha mi hriat chhuah tir a han en mai pawh hian a rap thlak ani a rap thlak han tih mai lo chu han sawi dan dang vuk pawh awm lo a ko khi a sangin a thui hle mai a helai pu muan zawate puar muan zawate kot a ron thlen thlak meu hian chuan a force hi an a tawh hle ang tih hi a hriat theih nghal ani tuna kan hmuh lai mek hi a leimin ina a chilh hma thlalak ani a hitian khian kan thei ang tawkin khan rem chuak ve ani a a lo phei deuh zuk zuk lai te lo awmanga chungah te chuan en dan kha lo thiam sak mai dawn nia khilai in te reuh te ding tlar khi crusher an dah na hmun na hnathawk tu te riah na hmun kha ni a khilai khian hnathawk tu engemaw zat khan awma nam dang pakhat erawh kha chu a lo riah chhuah zan kha ni hloh mai a van neih a tangta ni chuan puar muan zawate building thlangah hianin assam type kha ala dinga khami building a cheng kha ruang thenkhat chu hmuh lo ala ni a ruang hmuh lo te hi pulal tha kima lal ven hima kum riat ramdin sanga tharuk mi te ani a pulal tha kima hi kumsawmli pahnih mi ani bawka heng te hi a ruang la hmuh zawh lo te an ni a tuna thlalak naupang hmel fel tak zawh te pawm kan hmuh khi debora la lawm awmi ani a debora la lawm awm hi nimin tlai dar nga vela a ruang an lak chhuah tak kha ni a an mahni kom thlangah ngei khian a ruang khi a lo awm ani a tuna zawh te kan hmuh hi naupang khawngweh thlak tak deborai zawh te kha ni a zawh te pawh a lung liang hle niin a lang tuna thlalak kan hmuh mek khi deborai ruang thlawhngai pawl tena an la chuak lai ani a na tlang khi an la tha hnem anga reng khawp mai a ruang zawng khian mi thlawhngai engemaw zat an la feh chuak reng tho ani tam tak ruang zawng an la awm a ruang hmuh lo engemaw zat a la awm avang khan a thawk chhuak hi an la awm reng tho ani tuna kan thlir lai mek khi serlui lungleng kaya nimina an ruang chhar kha ni a nam dang ruang ni nge ya hriat ani ole khati chung kha tun truma kan video thlir ho thei chu ni le phat sela video luya kai hmule zel donia tin video hi subscribe le like te kha mino pek sak pe zel donia